Yang em in bum na ilian itu corruption case file tiat tuka pengain. Jangan hey endo kamu hey cerita hian en lau zia ka. Lo ko hoi kalau tar belok. Hian he thilin lau zia ka boite local te hey nula hian boite te hian min lau an lau kenga welcome hey valor sai lau Delhi khotlangin kan lau lo man se ti te hey tiat an lau tin nuai mai ni. Chu kan mu kha ka phusa ka amaro chu kemin akal sim sip ka chu kan kal karinga ma se an suitcase zong hi anila hey suitcase Lo ko kan hong an suitcase hi en teu kan lo kal don lo tak alo ni ti ka han mu hian hey khu eng ma an suitcase a hian om lo kalpui hi min tum reng lawa kalpui tum da thin lum hi a ti ra chen an lo pu lo reng I thom no ha hung tharo le ta. Ke la ni se chuta. ka phal lo Oho. ke la ni se hey a khata khatina buka bukin engkim mai underpen nen thil zong nen